Malsawmna Daifim ke tu zong te in zavain si bai ule kaming chit Lalhminghlua ni a zema bok ko shana loi kan ni a mas pathfinder master guide ti lai mek kan ni tu ke na hian thu toite zir hawatan ron sop chot tur kan ne ya chu thu chu korinthon khat bung kwa chang som ni pali atang hian ani a kan chiar chuk lo ka nge Intlansiakna hote chu an za in an tlana ni ma sela pakhat chawin lo manan mu thin ti inchelovem ni in mu theina chu in mu theinan chu tiang tak chon tlan ro u tin in ti siakna chuan a bei tal a piang chu engkima a in sum thina ni an ni jeng lal khum che thei mu turin an beya kini ro chon lal khum che thei lo mu turin chu ti chuan tiam chin lampanin kan tlan ngat ani borok mai nik lovin ma ni ke nek zok thin ha ti thlengin ni sela pan kan za ta mi som sak ro se ole khovel lamin ti siak nei kan trefo nga ke ne pon kan shebel ne viawani ti khan entirna kan penga pakhata chuan Intlansiakna manghin entirna siam taila Intlansiakna chu kan shil ladder chu usain bolt ani record tam taka siama medal tam taka lo dong to Intlansiakna mangin khami metar toite 100 te ni lapon khami tlan thei chin toite tlan tur khan akumakum an bei thina ni akumakum an in traina engkiman in suma until ti chak zong te po ti theilovin an ei chak cho tui te le ei tur tui te ei theilovin an in suma an taksa chakna turin ti khan exert an la a in sum tha ani tiang khop chon khovel thil loman dong tur pon ain bo se ani chuta ka in bo se tral na poa kan tum kan thlen zo lo chuan kan ril ru na thina ni khovel Intlansiakna chuan pakhat na te pahni na te pathum na te chawin lomanan mu thina ni heta zir tur kan nei nia ka hriat chu khovel Intlansiakna chuan pakhat na pahni na pathum na chawin lomanan mu thina ma se he kan Intlansiakna vanrama hi chuan pakhat na pahni na pathum na in chawin lomanan dong don lawa atan chak ber atanga tlan mong ber hle nu berin loman kan mu fek don ani in ang khat thwin kan pathian khian min en kol don ani heta alo chak deuh te mo tharawala malo chak deuh te tlan chak deuh te kan oma tin heta anung bera damlo khong i thlak em bok khup chunga lut kan ni point la lukhum khi kan chang vek don ani vanram khi atlan chak big chok te tan ni lowin mi atlan thleng hrim te tan lo man om don ni ti kha zir chukila ka duwa tin sangkhat zako samko pani Barcelona Olympica khan Intlansiakna thil thleng ka khovel tun thleng khovel inan soilani direct redmon anti kha British langwala ni Intlansiakna elve turin bo seya a champion pon ring ani ti chuan Intlansiak turin a in bo se lai tak chuan referee khan huisela ham reta an tlan chuak tanta atera chuan atlan ve thei khop mai a chak ringin mi pui tam takhan an awani ma se khatia atlan na lama khan ake khan na nei ta ain hliam ta an tlan lak lo lai chuan atlua a thing noka ake na lai chu dam ngoi ani a thente chuan an tlan sana finishing line an thlen sana an tlan zo san ani ma se ani kha chu khami an Intlansiakna han ala thu renga na ti takin ma se na ti chung khan ron tho chuaka ake bai chung khan pe ake bai chung khan atlan ngat mai ni wala chu ta chuan zirtur om ne ka hriat ve thung chu ke ni po kan lo chak lo po ni mai thei kan chak lo nai ang lo wang a then chu thil chi sang khovel swal wang kan chak lo wang khan ho u vanram hi kan Intlansiakna mun tur vanram ki ho chan thei lo anga ingai lo ang kan chak lo ang khan thol le ila tlan le ila loman omani ti kha ishe thar le ang ti chuan atlan zel la chuan mi puizing atang chuan khoi tu mai pakha thi oma chuan mi puikar tang le khami security guard kar tang chuan aron chuak ta za po zo lovin chupa derger mon chu azukwa ta tlan pui ta ni chupa chu tu dang ni lewin apa ani ole heta hian zirlai zir tur pakhat omleng ka hria chu kan then omate le kan thian te kan chung te ni emo he Intlansiakna hian tlan pui ngai tak anoma ni hliam na tuar tlan pui ngai anoma chung chu tlan pui turin nang le ke hi itangang nang le ke hi kan thei patop kan hmang ena zong nen Intlansiak hi itlan puyang ti kha
tungena kan zir chho tura ka du chu ni a he khovela hian he khovela chuan pakhana panina pathumna chuin lomanan hmuwa ma se van rama chuan kan zu vain lomanin ang khat vek kan dong don ani mangai na hmun khat nen intinat om to longan na te om to don lo ni chumi tlan theng tur chuan lawin bot sei ve ang che ti kha tuina kan thu cha ngai thlak thei chu ni e